charity night cocktail party a chuan China a milar tak tak te leh hausa em te chu an fuan khawm lui a an zinga chuan idol lar tak chu yana partner ni turin zialini po chu alo tel ve a company in anga an thodun wang ani chu yana chuan director lar deuh te chu zialini a hmel hriat tira ani hi lemchan thiam ve tho ni in miswal nu role play thin ani chuti lai chuan mipa pakhat hi alo lut ve meka hmeichhe tam tak hian an lo bor ngal lui mai zialini chuan tunge so a ti chuan ka hrelo a ler hmel e mai chu yana chuan alo ti hmuk director wanga hmutur chuan akal santari eitur vel lak tuma a en kwal dan lai chuan chen bau hui nen anin tok ani hi anin ngai na fashion lo ni in alang trong kam ngai om le chal deuh te chuan anin trong khum bau hui chuan chu yana wang mai maya lar chho ve chan chawini kha ati chuan kumhni chia lem chan kho vela hian ka cham chungin ka theina nge in i levela hian ka ding the ani chu yana te chu he party ta na ka kopui mai hi alom i du le va be tharo zalini chuan alo ti ve ngat waiter chuan tu zok nge soda du kha alo ti chuan bau hui chuan lo la masa in zialini chu thea tuma alo kun hniam man si mi pa pakhat lo phe me korma a tak mai chuan a the ta thot mai oi kati palutuk Mr. Ling min she thiam sham ro tin bau hui chuan thupa choi ngal mol chu pa chu Ling group president Ling Izawa ani east of Hong Kong a phei chuan a house ber ani nge zialini chuan bau hui chu chachia ti in alo nui kur lingan alo en tak huwa chuan in thiam lo devin keima wangin I hu ta vek si a poi ka ti khop mai ati ve ta chau engma soi zui lova lingan anik tai asyam that dana chuan a hriat nu ang ati ta hle a awa zui a thu cheple ngala banga chuan awa bo phei rok kanin she to em hetiang ang deuh hian kanom to em tiin a phar huanga ma selinga chuan shom po a alo si lawa wangin zak deuh chuan a let le ta a an chevel chu camera hian alo la reng nge linga chu a secretary chuan lo kholin an case thui lai mek chu an company chung lama tanga lo chuak ni nge ya alan thu chu ron soi emergency meeting ko ngal turin linga chuan alo shil ve thung Hokunga chuan zialini chuan a manager siangi bula chuan nisang kamumanga leukemia natna kalo ne ya ti ina shila tunlai I halu tuka chu wang chuan imumang chu a thalo mai aniang in en kol tharo o itan hun cha a in her chho me kani hi ti ina lo hnem atu zinga chuan amutrei ema wangin a thian nu zia fei chuan alo kai thowa imut kor chu a tharani mo avanal ve ti ina lo khoisak dena kalte a ti pa chuan alo hawa weibo a chuan a lut a drama chan lai mek heart to heart a chan swal ema wang chuan comment lama chuan an ngei thu an lo sui sapa chu ai pu a poizok thuthar alo omreng mai zana linga awazo fia lai vel kha internet a chuan alo lar hle mai alo ni a mi pa valem vel tum ang te chuan an lo nga in an lo soi chena samai zia fei chuan linga ni na te chu alo soi zo a pasalata na du thu samani in ka hria kumsom ni le pakwa chawala ni le ngal ati lai chuan ari hmel e mai a zialini chuan alo tivat manager ziangin alo khola phone yuwala theilo ve inchung chang kha company in ma kan la meka enga ma lo ngai lo photla lo chang let box wang che alo ti haters te la chuan plastic surgery ti ang te le a thian nu bial pa thu sak ang te chuan an lo sui le man to eng thu loi lo nge mon soi le bial pa te chu nei la kalom veo zo kang chu a ho e mai rak ve mai te se hui ang deuh khan ka shik po an ti thak phalove zilini chuan alo ti ol sam et chu po ni se dot lirin an soi cha I film khurvia wanga yania zia fei chuan alo ti ve thung chuta chu yana chuan alo khol ve le a an chanchin a hria thu le film shoot tura tlang lama ni engemaw zat an thang dona wangin har satna anei phot chuan jawa chu lo bevat turin alo cha
tiani media avathlen chuan ziangi chu phone alo hmang meka engwanga film appointment chu cancel thut nge an ni thuwa sawt producer liwa alo ni a karkalta a film changtura an lo imbiak fel vek to chu zialini chanchin lengvel awang chuan ngai twa thatle an du thu alo shilani arin ai dei chuan an chanchin lengvel chuan a ngong thui thei viau don ti chu a hre thiam ta thalak chau po engti thulo video le zel po chu alo viral bel le to buaina chu a thwa ni ta hle alan dan chuan ama jok chu linga play kwal vel tuang chuan alang lo thei lova a chan kha an lo shave vek to bok si lo chu boruak adai hun an nga top chuan hun rei tak adu ngei don si a engflema ma ain lan thei don si lo engtia malak tur nge ti po chu an hre thiam to lovani ngun taka an ngai to nu chuan malak dan tur kong khat chia ominan hria linga nen chuan thu chwa in trom siam sela ani soi fel thei mai thei asin ma se tun thleng pu in linga telam chu an langoi ringa engtiang che in nge ling group chu a ngong viang ti ero chu an hria thiam pui lem lo thu chwa in ang siam tur chuan min pu alo har viau mai thei bokani link group chuan meeting an lo nei ve meka an company information te alo leak out ani ome an secretary ma kapo chu ama le ama alo in bana committee member then khat te po chui me kan ni thu linga chuan a soi board member te zinga mi Mr. Jina chuan he case chu engpo ni sela nang hi kan group president ini a tuna mechia khoilaya mi nge ti po shat lo nin scandal iron nei thuta hei hian kan company na satakin a hong thei ani han sui fiat te alo ti linga chuan he thil thleng hi thui chiam me kani a thu chianga omvele kanin shil watang he thil thleng hi chu kan tan chiat na ain thatna thlen thei tu po ani ve thei thawania ti in thiam takin a chang fel ta der mai chuti lain zialini po chu alo om mai thei to big lo endorsement tam tak ane pui tur te po chuan an contract chu an ron ti top ta sup maya ngoi renga nga tlok mai chu omze nei lo le hun khoral na mai ni ina sheto ama sabera tan linga chu ama nge chuan wa hu atum ta a ziange den chuan linga te company a chuan an wakala meeting anei thu an lo shela wangin reitak chu an ngak wang alo lang le thei si lo khwa po chu a thim to a zialini po chu alo mu thulup to tuna athil chan hi chu thu shan ni sela ahmalam hun a cheve kang ti chu a hlau berani chuta khwal chhon nu chuan linga chu meeting zwa chuan project pakhat boy pui tur anei le thu soin voina tan chuan hu man arin lo thu lo soi le thut mai zilini chuan reilo te biak lo kan du a keima ni zo kin kan wa mulok the angem alo ti po in a boy ema voina tan chuan a theilowang tin alo chang le zialini chu alung oi vak to lova ma se ziangi zok chuan ole apoilo naktuk lama kan local le mayang ti in a ho pui tari a an ho tur chu linga khan alo mureng lung oi lo zetin linga an hmu theilo le an nga re zia te chu zialini chuan fei chu a shil mola chuti lai mek chuan internet lama ziangi ne na an ho tur company building kota an ding lai te kha alo viral le man to zialini po chu a thinarim to tak zetani fei chuan ente chanu lemchan thiam takini kha sherengang che I thiam thil hi linga laka chuan mangchangkai ta che ti in thuro na lo pe chapchunga akhongoi na te chu wangen mai tur te chuan a lo ti chutia ka ti te chuan gar thawin min pai chuak dei don sin ma se lungai su ka zuna chuan kalawai tir khopang he thu thanga wang hian ka tu chedon lo shim ti in zialini po chu alo in show sana samai fencing practice room a chuan zialini le fei te chu an valu trudun duna linga le wena te chuan an lo practice so chia fencing su thai in zialini po chu bathroom a chuan a boi hle a drama pakhata tan thlathum chung vel chu fencing alo zir ve zwai to a chu po chu kumthum liam ta vela khan ani chu fencing ngei chu linga biak bona tan chuan man chu atum ve mau mai pon lama fei chuan alo ngak renga
chuti lai chuan weina chu alo lut hlul Fei chu alo in khu tha sok sok ka tungei ni a tin alo zot ta chat mai special correspondent kania lingan min soma tin do ta lo soi ani chuan ka hmu hnui wang ve lo hoi chiang te chanchin bumi te hi ini zok lo mo khoi i id min lo hmu te alo ti le trut Fei chu amang ang ru ta hle a paper spray chu mangin chu pa hmaya chuan a spray ta chiama atlan chezui ngal ma se weina la chuan alo zui ve sel box si chuta round dang an khel chu alo hun le ta a zialini chu linga hma chuan alo in lan ve ta thung an han invite chu zialini chuan alo hne lo hle linga chuan angun nam chuan a chi pa le amunga te chuan alo khong keu keu maya alo shevek chu ni in engwangin nge nimina kha ni lengin min nga tira ilo kale si lo ti in alo chwa chal ngal tong mai miss kapui na ngen turin nge min chwa chal turin ilo kal lingan alo ti ta ka chuan fein acting skill kha mang tangkai ro ati kha she chuak thuta kati palut tuk Mr. Ling du thlan tur ka nei si lova kalo ti boy thu che ani hi in thla shun mel deuh chuan alo ti ta vela o eng thila mo toilet bula thil thleng wang khamo lingan alo ti chuan hetiang thil hi a thlen ka ring me lova thil ka zot fia rungot chi kha ania ma se hei ka career thlengin a tor pha don tlatani itan chuan engma tham chu ani lo mai theya ma se ka tan chuan ka hna zong zong po ka chan vek to a khongai takin min pui sham te ti in angena ole kan PR team te hian an lo ching fel vek mayang iti tur zong chu press conference nei tura lo in wa sai ani thil pakhat mi lo ti sak lok te ka ke kor ip te a hian ke airport oma ka benga hian mi lo wa sak te ati chuan kalom lu tuk o ti pa in bordeu chuan airport chu lain a wa saka akut le lam chuan linga chu ala chi bai renga ala thla mi alo ti po a shelo wena chu linga chuan awa khola ani po fei awum na lama chuan a ha lu tuk alo tho hloi hloi zan indar saria press conference lo ko ta che tin avashil zialini chuan iwa ko hma te thut ve chu tiang ani don te chuan in ti nal ve deuh te po ka do sin alo tinung nunga styling team tur te chu kalo ko sak mayang che ti in zialini kut te chu alo fo sak vela a kut chu fo ve tur chuan alo pe a fo ve ma chuan la le da in ka ti fiam mai mai ani kha I that na hian min hne khop mai ati chuan ngei ru deuh si in zialini chu alo nui der vel van nei thak takin fei po wena chuan pe to lo hlova a himta darsari arik don chuan media ho po chu an lo thleng khom ta thapa zialini le lingate korhak chu mak tak maiin alo in set thlap le ngal an pani chuan anin kai chuak dun ta a thu thar la khom tu te chuan zo na tam tak an lo zot ngal char char thalak le video vel kha enge omzia felmel omte hian I oma arukin ilona saphianem ni enge inin kara hian om ti in thalak na po chu ade chwai mai chan mai dan tur shelova zialingi angoi vung vung lai chuan linga zok chuan khang thil te kha chu thudik tok lovani zialini le ke hi kanin hwal to ani alo ti ta thut mai an vai chuan an phok shu hloma zialini tak tak po chu amak ti berber ani zungbun po alabun lo na chan chu ai son na wang zo khiania ti in zungbun chu la chuak tur chuan avashil ru sur sura a bek an ken tira chuan an lo da lok sa diam to chu ni in linga chuan zungbun te chu la in abun tir sok soka an kut chu tilangin voina tang hi chuan mu mui hi kanupui hwala ni to a chu mi zong zong sha ta kapuange ala ti zui zialini po chu anui der vel ta ringota ani om ve mya engtika tang khan nge inin data in nei vat te hi in tumem tia zona chu tuna chuan kan du ber chu mu mui hi tuma in andiria memo anti na to lo hi ani dan bo chia kan omani chuan kan FIR mya don bokani ti in zialini chu awakwa a thla an lo lak sak char char tunge mu mui chu tia zialinin alo zo chuan acting vekani hi ti in linga chuan alo chang
acting na chu an lo hne saw dun khop mai meeting zuwa chuan zialini chuan boina kan ching fel do ni motia hetiang hian ichet le si tina zot boina chu kan ching fel rengalom feedback po a that em hi I mulovem ni linga chuan alo ti ma se engma kan ingtara ombok si lova awm lo wang tak chuan alom khatia kan ti itana thator zo kani kha linga chuan anik tai chu a khoile ziangi po chuan he thil hi actress lar chhawmek tan chuan thil thalo tak ani theisin alo ti ve vat ani chuan hei aya thazoka malak dan tur in she chuangim ni kan PR team ten chin fel dan tur thaber ni a an sha tangin ka cheve mai ani hi linga chuan alo ti le ta ka chuan wena po chu alo inrol vat in ngai zong anga an sha cheu chuan khang video po kha in ngai zong in chhai velanga an ngai don ani alo ti ve bok acha a tho tur ang chuan thok phot mai te se ma se kanin hwal zo cha sia kanin then ngal theilawang o zialini chuan alo te chuan chen don nang agreement kan sign don chawani hi chumi chung chuan in ngai zong angin lem kan changchar charang ma se contract atop phuna kanin thenang linga chuan alo ti anin hwal thu an puang ve che a in chen ngal mai te chu thil ti chi ni heklo lung thlozan lo chung chuan zialini po chuan a hnial ngam to mai bik si lo bathroom lama chuan vakalin ama le ama chu avai hnial vak vaka mipui le a fence te bum reng renga nun man chu a she ve hle ma se a pom lo chuan a career in atwar don box si a topa chuan linga chu a fa lava bia in arwa manna chu a pom thuwa va shila contract file te chu an zir chiang dun zialinin azom tur zinga chuan wichita zingtin good morning le zantin good night a thon zia thinang ti hi atela chu harsa ati lem lo wangin apom mai linga chuan a phone chu lo thu sak vatin a hming chu diara ti te chuan a save sak vela zialini ero chu mu I ti in a save le zialini ve thung chuan ka hna a hian ilo inrol ve tur ani lowang alo ti ve thunga ani po chuan alo pom sak ve mai ti chuan contract chu an sign dun ta ni atuk zinga chuan zialinin alo wish ma chuan linga chuan alo wish khalpeka an pahnih thlalak chu alo hmangdeu kherbok zialini chuan ui meng thape lo deuh mai emoji hi avathona meeting an nei lai chuan linga chuan weya abula thureng chu vateksin emoji cute deuh ani yem ti te chu vazot vela ani chuan mak alo tina samai zote du om deuh lem chu alo thona ani chuan zialini chu va forwardin darnga a kalo lamang che voin chu kan contract ni masaberani kha zanria kan nei du na ngai nia avati sui restaurant pakhata chuan zanria eidun tur chuan an vakal dun ta a midang tuma an lo om ve mia lo chu zialini chuan makati deu linga chuan chu restaurant chu anma ani pahnih pual chawa a buk vek thua lo soi alo in la zei vel khop mai eitur tui hnai tak te chu a cha saka ma se zialini chuan ka thau chuan actress atan tu ma min du don lovasin ti in voi ni thum vel cha chu alo e sak movie te en dunin weina chuan kar chu khal ho sak atum le keman ka vatha to mayang ti in company lampan chuan an tlan atlan muang lutuk chu zialini chuan a soi sela lingala chu alo swal thiam ve bok atlan chakle talutuka zialini po lu hain atlu chep linga chuan alo do man hlau azak deuh nge zialini chu rangdevin company chunga chuan atlan lut linga nena anin hwal tak nu khan boruak a thalamin alo inver chhonghal ok a drama chan lai heart to heart la chu n2 an pung thur boka drama danga inlan tura somna te po a mu chhole chan tamol mol mai live broadcast nei tura inbo sei turin ziangi chuan alo shil du chu ni in I medical result a chhuaka engma diklo omlo ania thesian itla cham deuh ani mai ati chuan kalomelal pa kamu mangsatlia mai alo ni don chu ti in zialini chu aw vak atuka chuan live broadcast chu an neya zialini chuan zona a chang tha in
en tu po an thanim hle a an lo faklom khop mai linga nena anin ngai zona chanchin te an zo chuan kan career hi kan langai poimo ri a in nei lam chu kan la tum hnai lo ma se mi pa fel tak min duata min she thiam em tu ani ti in a fakna samai linga po in a interview chu alo en ve reng chu ni in do thlira a chanchin a soi chuan anuya za hle ziangi chuan iche thalu tukania holiday ti khan linga nena an show pakhata in lan dun turin an du chewa an lar si a itan po a thavya wang ati chuan ka du lo in kop tak tak po kan ni si lova baka linga po in adu lowang tin alo hnial adu mai thei sin ama alom in hwal po ro chuak tu show chawania a har lowang ka ovek to ania ziangi chuan alo titlat box si tlang lama ve thung chuan chu yana chu signal an nei lo wangin signal omna lai tur zungin alo boi ve char chara ma se signal chete po alo om thei si lo ni hni hnu a an le to mai do na wang chuan tor le tlok tlok ri phot mai chu angai box si linga hmutur chuan feile zialin te chu an vakala a office a chuan an lo ngak a hnu deuh chuan linga le wena te chu an lo lut wena le fei anin hmu chu an meng phar dun na samai fei mi thla chuan hotela an lo mu dun lai chu alo langa zialinin hei hi ka chanu fei ani hi ati lai chuan oi chanu ti tur poimo deuh mai ka nei ti ka she chuak thut ka va ho phut ange dule ka local le mayang ti in atlan chuak zui ngal dai zialini chuan angei ruang reng viau na in script ajak thina a boy theilu tuka ti in alo soifia sak zung zung linga chuan a man ho mel si a wen va thla ta che alo ti hlau feili fa achuang tur chu awa pha fencing club ami kha ini em wenana ti chuan nilo thla ka ngai lo ti in fei chuan alo nam kyang zung zunga ani barami kha ini em atile kanilo ka ti chu ti in kongkhar chu a khar hnan thei hlau in thlashun hmel tak chuan zialini chuan show a inlan dun turin min soma irim ti chuan ati dek deka nang chu tela ke chu ka man lo ti in linga chuan alo chang kanin hwal thu kan puang thut sia mi hian an oi lovin makan ti hle ni he show hi mangchang ka in atak tak angin kan lan tir thei do na sin chuti khati chuania tia afak moi tak chiama chuan ole mase rehearsal kan nei phutanga yang naktu ka changin ka ina local chanang che alo ti tabur mai anin tondan tur wenan aphwa chop sak chu alem lutuk ti in zialini sok chuan eventa intong angin soizokang chelo min ti lutukanga voi khat min hmuna changin min thei ngil thei to lova min zui reng ta ka chuan a topa chuan kalo du ve ta ni chu tiang chuan suyang alo ti dai ole a tha lom alo ti ve mai boka tlang lama shooting chu an nei zo to awangin chu a po chu alo let ve meka awm bo hlan chuan thil tam tak alo thlenga linga le zialini te po an lo in hwal dai mai show a po anin lan dun don ti te sha chuan makati in a ring phal lo zialini chu kholin awazo chianga ani chuan adikalom party na kha chuan ka shelo der vel mai ani kha baka mi ina an shat kha khati lai khan kan du vaklawa ati chuan mumu local lokte ti in linga chuan alo aw chu chuan linga inai elo alo tivat tunge a linga chuan alo ti ve thung chuania abedu che ti in phone chu pe a hello ati chuan chuan phone chu ada le dai si enge soya zialinin ati chuan erong bola thiam lutuk ati che ti in dot chuan a shil athil siam tur te chu asil fai tir chuanin hian inin she thinem ni tia zialinin azo chuan kumthum kan ni atang dei to in kanin she to tin alo chang ani zoro movie en to em engati mo a englo kumthi liam ta khan mun pakhata max silver rong vo in ikal to me lo mo khoya mo kakal ngai lo shim linga chuan aron pan hnaya makti devin zialini chuan alo en hu apron a shen tir don alo ni renga
in ngai zong lem kan chan mek hi atak ang thei ang bera kan omangai ti kha hrerengang che alo ti ve zai zialini hriat lo chuan alo enru le vung thina akut a zai pal he athini hi ika kha ang ro tin akut chu a hmuam tir pok disinfect masaberani kha tin atuam na tur lai in zialini chu atlan zui ngal shooting chu an nei chan dona kopul dang mi pahnih te nen show nei tur chuan an kal ho ta diala mun sang sanga chuan in an lua tir a hmun hma vel chu alo nuamin camera po an vua fur mai uivar buk thadeu mai hi an lo hrai tela zialini chuan alo lom hle a lo bia in alo chul heu linga ero chuan ui chu angai na lovin alo hlau ru hle a labo ro u alo ti vak mai ran ngai na thu vel kha zialini khan alo soi to si a lauviau ma se an enkol chu angai tho ani chu ina chuan kopul angin an cheng du nanga an ni tin hun man dan chu cctv le camera an kamruk mang chuan an lo record char don ani camera in alak fu lo na lama tang chuan linga chu alo ner che theina sa anti tur hma saber la chu uibual dun animau mai le khonge linga ti a crew member ten an lo zo chuan akwa thalowa alo kal chep ti in alo phat sak ringot chuta awrin na mang chuan linga chu akwa thalowa ngalu ka ngai ti in an lo puang ta dum mai linga tan chuan aza thlak ve du ngatang a hnu deuh chuan raincoat nen linga chu alo chhuak hlol phur lo deuh chuan tui chu a han ona zialini chu a phu pal ho le ngal ani la chuan atilui emoti in alo phulet ve boka anin fiama ngai in thla an lo lak sak ve char tho nilenga film shoot chu alo ha thlak hle a an chaw hle chuta dar ko hnuwa tuilum an off tur thu an lo hril zui mine som ni chau om to si a linga chuan me chei ni sia vain bol masaro ti in alo kyan ve nge ya mase bathroom a chuan kongkhar alo om reng lo han in hnial viau don sela camera an da vek box si linga chu toilet a chuan ami tom sakin akal hnan taringota a imbwal chung chuan chuta chuan a thut tir char linga imbwal ve tur chuan shampoo alo dila a pek pa chuan linga towel ven chu a ti tlak sak a hnung chhon hlawa a sak lutuk chu aw vak fei chu va beru in show chu anin to thu le a in chhir thu te chu va shila ban san ngo theila chu ani to bok si lo fei chuan ni hni chaw om to thoka thatakin lem chang to pro kum khat nuwa chuan inin thenanga izalian le to ni mai ti in alo fui an bedroom a le sel po chuan camera an lo da chu ni in linga chu awama lis vela an off ma chu ning dewin ama lis ani la chuan nuam alo ti dor na samai an off chia chu khoma tang chuan a tlo thlapop be sei lo takin atuk zinga chuan chu yana chuan ina chuan lo lang nol linga ero chu amut a chhuak lutuk dokan bo in alo lamu thlu inin hwal tak takem ni engtika nge inin hriat enge mo se pin ne ni mo in vain hwal hma ve a alo tilut ngal bor nakina ka shilang che lo thuro eitur kalo siamang che ti in zialini chuan alo pe hel zel thung chuan an show a lan ve chua dila director ho te chu an lo lom hle idol lar lutuk mai tho pui te chu an chak zong takalo ni si linga chuan karem ti lo ti ve bok ma se zialini champa ani bok si a abial nu champa lo mil lo viau po chu thilmoi tak ani bok si lo show chu herdang lam devin an tel tir ve ta a mi pa pahnih te chu mak mu that zawk tumin zialini du zong te chu anin hria siak vel chu linga ain a hniam si a in mel room don po in ading di hlip zelangai camera in alo la reng ti an thei ngil le thin eitur te chu anin siam siaka an siam zo thlap nu chuan zialini chu ani tir ve a tunge siam thiam zoka tu siam zok nge ti she turin an zot ani chuan mushroom soup chu restaurant a ai ang chia kha ani tia hriat awangin tui ati zok thu le
linga siam ani a rin thu chu alo sawi hlau alo dik hlau le ngala linga po chu alom vur vur hle fakna lampang an shoot lai po chuan chuan zialeni in post dan tur mawi tak tak le kiu deuh te chu alo hrila alo ti tir ve zung zung linga chuan an sir atang chuan rum deuh hian alo mela pon lama shutang u ti in a hruai chhuak dai dor pakhata fein in tur alam lain oina chu alo kala hei hi izung bun ani em tin alo zot ni lo tlat mai min zui ru ni mo ti in kalson dai atum ma se I hminga in ziak bok sia hei en la khoimo ka kuta po alen lo to phi ti in a ring finger a chuan bon atuma alo te si a soi lai mek chuan oina chuan a kut sung te a sok chuan alo bun tir zewa alo tok chia oi ni tak he zung bun hi ka ti bo da ya ka zon na arei to lutuk kalomi o I fel khop mai ti in weina dara chuan a beng thuk thuka coffee te chu lom thu sui nan le sakin tlan hole dai mai chu atum kha zana thil thleng kha sha chian I du lovem ni tia wenan alo au zui ta ka chuan ading chat chuala chu linga chuan arun lui pe bok si a in ngei om tak te chuan akwa deuh reng ani la chuan I in pek na sang khop mai alo ti sak du lek linga chuan hnoksak ati deuh nge a thon ho zui dai le ngal wena chuan feine na anin ton zan kha sei chhuakin zuanin ngek lain an pia deuh atang chuan alo thlir reng to a zialini chu ziangin company kal turin alo ko thuta vakal mai ro fein alo ti awang chuan yanak lo lam tir mai ang che in bel to lo la lo om rengang che ti in zialini chuan akal san ani chu bedroom lama kal tumina thowa a rui to bok si atlu chep weina chuan alo chel mana ala lua khum zui a in po chu a soi theilo awangin hotela chuan weina chuan a hruai ta ringot mai alo ni atuka hotela a har khan melshat lo mi pa pakhat nen khuma an lo mudun renga hmu chuan a zakin a rukin atlan ho ta dai alo ni ma se van doi thlak takin azung bun chu alo thlau pal dai chu ni in wena chuan in sha chian le zwal tumila a thalo mo tia lo zo chuan nilo engma thleng lo angin omzo kang ka buai lu tuka ka homayang chuan kha thil kha tu man an she tur ani lovania ti in a voucher chara wena ero chu alo nui mai zana chuan zialini le linga te chuan anin kota chuan puanin kain a kota chuan an muduna van lam thlirin arsi chan chen te an soi linga chuan enga tinge actress ni hi idu chan tina sot lekha ka thiam theilo lutuka champo ka nei vak ngai lo nikhat chu Cinderella lema min chan tira chuta chuan mi puite chuan ka thiam an ti ani che kang chu kut an beng dur maya chuta changcha chuan acting hi ka kalna tur ni in ka sheta a nuampo ka ti khop mai ti na chang a tha chu I thlang fu don khopin ka hria khovela actress Chaber ini thei shimang ti in linga chuan alo fak ve te tlat kalome keima awangin heta company po ngai ven man lovin show nei turin min kalpuya ti in zialini po chuan lom thu alo hril let ve bok Ling Group Board Member pakhat Mr. Jina Khan mi pakhat lawyer fu chu lo hmuin linga nena college khata kaldun to thin an lo ni ome ani chu thopuyata na adu thua shil chu pa chu linga erdeu tu alo ni a ma se an din hmun a in thlau em awangin tuna po hian aruk tak chuan adin hmuna chuan alo lung oi lo hle alo ni a show nein athang bo meka company po angai sak man me lo ani ai chuan I thazok donin ka hria he thil hi lo ti la abak chu ka kuta da vek to mai ro ti in Mr. Jina chuan file pakhat alo pe ani po chuan a som na chu alo pom ve ta a show po chu a zauta an che thaviau bok an chau dewa wangin zialini po chu ni lenga mutatuma an show a uikha an ina chuan linga chuan a hrai hotir Zandra e chwa te an tumbok nen linga po office a chuan anui chu vur to
chuti lai chuan lawyer fu te kha an lo lut nol Mr. Ling tu ti hriat lo hnen atangin report kan dong tlat mai IIB in charge ini chungchanga unfair competition na nge ni a alan thu le foreign investor ten thrizui an du thu ani kan chui chung zong thakha chung chu suspend ini ri don ani he an pu na che hi adik ani chuan Ling Group President ini na tang hian iba na ngai don boka foreign investor te po anin hnuk dok bokang te na lo shil Linga chu athina rim hle tia hria theya ma se engma asoi zui lo a secretary chu bia in a thani chu chuakang u ti in anin zui chuak ngal suspend ani chunga a ai lo o tu turpo chu lawyer fu chu alo ni ma se chung chan chin thar te chu zialini shil adu lova a boi dewa wangin atu ka zok in hu adu thu avashil ta ni Jamathar atan tura chuan chuan zialini chu an chang dun don alo ni a miswal nu lema chuan baului nge mai kha aron in lan ve don bok thani chung chu in eilo zeta an tho dun chu angai ngei don ani hmele lead role I play tur chu kalompui khop mai che ma se linga wang vekani hi azara hetiang hi changve mai mai ni ti in bawi chuan alo tong khum le man sham leman chan lai te chuan an chan tur aya war chuan a thei pato pana in zialini chu asama chuan apot lui vak vaka luya chuan anam tha lem chana tel tur thoma ni se tui hleu athiam lo tak tak ni in alangta min puiru ati ta chul maya crew member te la chuan ang thei ang ber chu an du awang le lem chang mai mai an ni awang chuan ati dera chuan an lo ngai bok si chutia zialini ain hai tak bon buana chuan chuyana chu angai a thatalawa tuya chuan aron zwang lut ve ngal zialini chu zukcharin doctor mutur chuan an shrai ta ngala chuyana chuan bawi chu asil zui ngal hlak bok an chanchin vel chu linga hnena chuan secretary chuan alo shil ve a an drama siam lai invest tu chu hayu investment an ni thu a shil chuan an president chu biak adu thu a shil chuti lai chuan director ho chuan suppliers te thlak thut an du awangin Ling Group chu supply chain a an buai ngei dona sales a har satna an to thei thu secretary chuan a shil tel bok avasya lo ve o England flight ticket kha min lo book sakla Benjamina kavam hutiang ti in linga chuan a chale bok restaurant pakhata linga le zialini te chuan zanjan ei duna CCTV om vekania ti in linga chuan ati der le peka thlate alak lui sak le vak vak ina alu don chuan abianga chuan ma turin atile kher alo du silova ama le ama chu avai mo chop tir top zialini chu ina chuan sak devin atlan luta linga chuan ama veng turin arukin mi arwai ti renga shelo atu ka tang chuan bawi ayo turin midang an local tadaya adam thatlo awangin bawi chu a cholta ni ome mase zialini chuan chu yana ruwa manna vek ani chu ringa alom ru hle a chan chu bawi nen kha chuan anin mil thlot lovani ziangi po chuan alo troi om ve bok chulai hmuna chuan fu chu alo lang vele nol mai Ling Group legal advisor ani thu le unfair competition chungchanga investigation an kalpui mek thu te chu alo soidu a zialini chu thingpui inpuya chuan alo som ani ero chuan alo nar phota athil soi khan arilru atinuam zan lo ma se asom lui tak thlatawang chuan ziange nen chuan an zui ve tangi ngi a linga chuan thamna alani a rin hlel ani thu te chu soile a apasal hwal ani awangin a acting career thlenga a ngong thei thu te chu a shil tel bok ma se chutia an vai mu chu linga chuan lo sha in man hmo deuh chuan aron kala zialini chu a kai shang ta dai mai ziangi po chuan a zui ve ngal bok zialini chuan buai nei nei te chuan mi shil ve kalo ringa tia a zo chuan min er tu dewania engma thiam lo na ka nei chuang lo boka I hna ti buai che hi ka du lo wani ti in a lo chang
chuti chu I harsat na torpui tur che po in min ring zo lo vani mo zialini chuan lo ti ve tatlat mai nang po tuyai tlak kha mi hrilh bik lo kha alo ti chuan khanin khan a in ang lo ti in weina chu kar ti ding tur chuan na hrila a ti tau chu a chuk dai an ni la chuan an tlan san mai bawk fei ina chuan avaleng ta zawka ani la chuan linga chu alo tran hlowa alung oi lo zual hle lem chang mai mai in ni kha lo hrilh ve lo che po ni sela engei thin rim ve ngota alo ti khau mai a kein rol thu ve to lak lo bok sia lom alo ti ta ringot angai tua chian chuan a thian nu thil soi chu dikati ta dewa ngai dam ka dil mai do ni moni le ti in a in khap chuta bawi thlak tir tu chu linga ani thu a hriat le phei chuan nuam lo ati zual hle harsat na om lovin lem chan po chu an chhun zom ta zela chu ya na po zialini tan chuan a in huam thuk thei khop mai linga te po chuan an chavel chu an lo thli thlai ru ve reng boka ava visit vel thingpui te chu ava ken sak vel hloma chu ya na le zialini te chu an lo in chhai lai si na chuan an hnunga dingin alo en ve kura achang le alo ni vel thul zialini chuan nuam lo ati ve bok si a an chang fu hlei thei lo man hmu ve ta cheu muli ti va ta cheu alo ti che na in kis ang dewa an om lai te chuan ava thlek kwal vungvunga a lem mai mai ani ti a hria chuan anui vur chu an la sin tur ani to awangin linga chuan zialini chu a hawpui ngalvat ngaidam te chu an in dil ton vela zialini po ina lenglut ve tur chuan a som nge uibuk deuh po kha alo la om ve kura ma se linga chuan ala nel vak chuang lo ka ina lo om dai to mai la in hi chu a him lo e mai fo khan alo ti buai reng bok che sia din mun hlo thon oma idin hi ka du lo ania linga na ti chuan mania om hi anom zok chanchin te chu kanin hril ton zel thelom alo ti tlat ma se linga chuan kabulai om hian anuama ka thla muang ani iom na apia nga hian ka thinlung om zel sia ti in ava fop ta thut mai ma se fei chuan pon lama tangin alo au ta lo rang takin linga chu abi ruk tira kongka chu ava hong fei chuan in tur alo dil lut ham aruk tak chuan howat vat se ati hle a ma se ani la chu ho lo tum mai si lo chuti lai chuan kongka an lo kik le fei chuan hei kaum ti shil me suang che alo ti ru sura abi ru zui ve ngal zialinin ava hon sak chuan secretary we na alo nia fei omle omlo alo zot a omlo thu in alo changa ma se lumati ema wangin in tur adu thu suin in chunga chuan alo lu zui ve le we na la chuan fei thut thleng phena alo mu zuar mai chu asuk muta chuti lain kongka an lo kik le chuwa alo ni ve thung we na la chu fei bula chuan azuk mu ve ta ringota hengi lo ti o message khan goodbye te lo ti vela amakati emalom anin hnia zui ta an phun researcher chu ya na chuan alo she veli a chutia wena le feite chhuata an mudun ta ringot mai chu linga pek chuan lo hmukurin wena chu a khol ta a alo ri ta tleng mai in tur zialinin walak sak atum chuan linga chuan fridge kong khar chu alo ngeng lui tlata a hong thei mai si lo kalau chuak ve don a ho e mai kanin hwal vek to thoka alo ti sur ma se kun trek mai ani kha buaina siam tum su ti in alo phal lo anin beru sur chu sha in chu ya na po chu alo phei ve le ta linga chuan fu alo tum lai tak mai chu awa muthut chuta chhuata wena te lo mu reng po chuan an lo nui then tha mai che fu lo vel hlom tak an ni nangni ho hi in lo in bi ruk siak vel ani mo chu ya na chuan ati ta ka chuan ti tur poimo tak mai chuan lamin fele wani te chu an tlan chhuak ta a chuta zialini po chuan atlai to bok sia nangni po in chawang wa ho to mai ru ati ta top ala ma em hi ka chaw lo shim linga chuan alo ti deuh tla si chu ya na ai chuan a ho ma don lo shim zialini chuan
ke po ka chaw ve thaw lom va ho phot te u ti in linga chu nor chhuat tum ani chuan room de vin chu ya na chu avamel kur ani po chuan nuam ati bik chia lo nge kar ka keng lova linga min thla ho ve nga lang che ti in akwa chhuak ta a an ho san ta ni zialini ero chu azak hle a hnu deuh chuan fei nen chuan anin video call a ani chuan weinan indet puya a som thu le ala chan lo thu te lo shil a fela lom i du ve tho kha chang ve mai mai la zialini chuan lo tinula atu zinga shooting na akal tur chu lingale wena te chuan a in kota chuan thla tumin an lo chang reng to inglena kal atum thu le alo let le va tur thu te mamo anei chuan khol mai tur te chuan linga chuan alo shil boka zialini chuan wena chu fei ina thilda sak turin alo ngen ve zai bok zialini dressing room a chuan ziangi chuan engagement contract file chu alo da pal hlau maya chuya na chuan awa hmu fu ta linga chuan zialini chu inchhung thleng chuan alo thla a bathroom a akal hlan chuan chuya na chuan alo befal ve ta thung anin hual na chu alemani ti a sha chhuar vek to thu soin engwanga chutianga umnge an ni chu azot linga chuan chan thatak awm thu ina changa mase inin hual lai khan zialini khan adu boxi lo chi a ati chuan nakina te chuan min la du mai thei sin ishunga temni zialini ta na thil thalo tur hi engma iti lo sham ka be sei ti in linga chuan alo ngen zialini alo lu ta ka chuan chuya na chu a chhuak zui ta a linga chuan zialini chu lo ko in azin hlana thataka lo om tur chuan a cha thil petura fei in avakal chuan alo hnok em em a wena chuan ati fai sak ta vek ani ero chu a rui lutuk alo la chat thla char char chu ni in ati fel zo meu chuan a hma a amutna khan alo mu to reng reng lova room a alo vamu phei de chu ni in wena chuan makati hle a hnu deuh chuan fei chu a ron thova eitur do kana lawin chhopsa chu ei mial mial ala har chiang vak lo abula wena loading ngoi reng a han huthut mai chu a har chiang ta hle a thil ken sak le cha sak te chu alo ena ina lo ti fel vek bok nen ei tur te alo siam sak thap boka alom hle a lom thu te a shil ma se thilai don chuan alwa ka lo chuak thut mai angai a thata hau lo a period thar to bok si weina bula chuan ka story zia me chia rai thu ta oma engtel ti chi nge le ti na va zot weina chuan belpa ne chuan thatakin shil sela a thaberang ke chu ni ila fa lo nei don ta ila ka hlim viawin ka ring me chia ani chuan kormoi deuh deuh te ka lei sakanga mipa ani chuan room pol nal deuh ka siam sakang nupui fanau ka nei huna chuan ka hmangain ka dual viau bokang kano panlaia ka don ve ngai lo zong zong te pek vek ka du ani ti na lo chang fei thin lungpo chu a khoi viawin a lang photographer lar tak jawa chuan chuya na chu photo exhibition aba sai tura kalve tur le adu du a chan te chu ron kalpui ve tur chuan alo soma chuan zialini chu kalpui tur chuan a soma linga po england lama akal thaw wangin remlo na omin alang lo boka achunga alo fil thin bok nen chuna chu kalpui mai chu zialini po chuan alo remti chumi zan chuan fu chuan ziangi chu lo hmu in linga le zialini te inkara thil engemaw a hria chhuah thu a sawi anin hmu fal hnu chuan fu chuan le kha pakhat hi alo pe a ziangi chuan zialini hna lo soi lo photla chinfel dan tur ka lo ngai to photang ti in a ngen exhibition a chuan zialini le chuate chu an vakal ve a chung zinga chuan zialini thlalak te po alo tel ve chuan linga nena anin hwal derna chu a hrial vek thu le tuma a hril lo tur thu a soya linga khan chan thata ka om atia engbuai na nge in nei chu ka hrelo ma se hei hi a chinfel dan thaber chu ani lova sin mole ka ombo hlana thleng kher kher ani a apoi ka ti khop mai ma se contract a top huna chuan zalen takin ni om le thei to anga imi padu tak po i nei thei to ang alo ti a
kalome ka thuruk te min von pui awangin tiin zialini chuan lawm thu alo hril hria chian nan tiin fei chuan a zun chu a testa alo positive takul mai a hlo thon ang ngei chuan thil chu a thleng ta zialini po chu a bazar pui peitalowa a rai thu erawh chu a hrilh mai ngam lo zialini bazar lai chu mipa pahnih hian thla an lo lak saka an lo zui ru deuh tla zel mask te chu vuah bawk mahse a thawmhnaw atang chuan an lo hre thei zel bawk si a in thlak tumin dressing room ah chuan a lut kawngka lo kik an awm a ava hawn chuan lengah alo ni reng mai hingle nei ka le mu ka tia a ti hu a nia mahse ka ngai chi a ka lo let leh thut tin a lo chhang ol sam et engtin nge heta kom ti te hriat reng reng a ti le chuan kan ngai tua zawng te chu kan hre thei mai zel a lawm ka ngai tua chi a mi ka en thlak tir che lawm a lo te le dai khang ama zui tu te kha an om to lo ti a hriat chuan zialini chu a chhuak vata linga chu biruk sana tum ani la chuan lo zuin a birulai chu a lo hmu si a lo fop zui ta hmia mai an bul vela mi te la chuan thla an lo lak sak sup sup bawk si a zialini chu a zak hle a in nemna lama a kut ala tiul deuh zui le ngala damdawi dawrah chuan a damdawi tur te ava lei chu dawr nghak tu te la chuan an thlalak chu an lo en ve mek si a zak hle a poisa nawi pawh chu la lovin a kir le ringot engkimah chuan linga chu a mawh pawh char char tawh linga chuan chu yan anian exhibition a inkal tih ka lo hria a tuntum chu ka ngai dam mai ang che mahse ni dangah chuan kalpui tawh suang che a lo ti bur fein a rawn kau awangin zialini chu ava lenga lottery kamana a lo ti eng lottery nge tia a zawh chuan test kit chu a rawn hmu a ehe i rai emaw tufa nge tiin mak a ti hle tungei rin tia a lo zawh chuan ehe wen li emaw zialini chuan a lo ti chhuak phawng enga ti nge khapa hming ber kher khai sawi engtin nge ka ti ta kang ka chheta vek ani hi tiin fei chu a au zui ta chiama chu a pawh in linga le zialini te in fop lai thlalak chu a lo hmu ve a a ti lung awi lo hle linga erawh in chhirna a nei lem lo thung chuti lai chuan weina chuan director chenga chu naktu ka a lo haw dawna company ah ka rawn hruai thleng nga lang tiin a lo hrila bazar na a zialini zui tu te kha an lo chhui chhuak le vek tawh bawk Mr. Jina tirte an lo ni awm e thil awm zia chu linga chuan a man thiam ta kuar mai